Ramhuai ah thlahrang chi hrang hrang thil tih kan ngaithla tam ta bawk a, tun tum chu Pathian thil tih ni ngei a lang chanchin sawi kan tum ve dawn a ni. He chanchin hi thil thleng tak tak niin a tawngtu te ralte te chhungkuaina vanduaina an tawh chungchang vela thil thleng a ni a, mumang mai maia kan ngaihte pawh hi thil lo thleng tur min hrilh lawk tu atan te Pathianin min biakna hmanrua te pawh an lo ni thei reng a ni. Mumang zawng zawng erawh a thleng dik vek lo tih chu kan hre theuh awm e. Upa ten mang nung an tih thin kha a lo awm ngei a ni. Mumang hrilhfiahna mak tak mai chu ziaktu te ralte. A thil siam mihring chu amah maia awm tha ti lotu Pathian chuan kei pawh kawppui min pe ve in kum 2011 khan Pathian leh Kohhran hote hmaah tiam tlat e kan ti ve a. Fanau malsawmna pawh dawngin pathum lai kan nei a, mipa, hmeichhia, mipa niin pa ber tan chuan fapa pahnih ka nei bawk a, ka lung a awi hliah hliah hle mai. Tichuan chhungkua pawh hlim takin kan awm ho ve dial dial thin a, kan neih ang ang eia in ho zahin hmalam hun thlir ranin hun leh ni kan hmang chho ve bek bek a. Chutia hlim taka kan awm ho lai chuan kum 2016 Krismas dawn hnaih khan kan fapa te zawk leh a naupang ber chu dam loh neiin a tlak buak chho ta mai a. Naute tlei leh nuih duh em em thin kha a tlei lo chho ta reng mai a, Krismas chawlh lo ni chhunzawm nen in entir theih mai a nih loh avangin kan khua a staff nurse te rawnin damdawi min chawh ang te kan inpe ve naw naw a. Sawi hmaih palh kan sawi let leh lawk mai ang e. Kan fapa upa zawk hi tet laia hrisel em em thin kha kum thum mi a nih atangin a hrisel lo em em mai a, zai te nau tawk reng thin a ni a. A chanchin bik hi ka la ziak dawn tho a. Hengte a nia vang hian pa ber ni ta miau chuan la hun lo viau mah se ka fapa te zawk chu ka aiawhtu tur leh min chawm a ka rokhawmtu atan ka hual fel diam a. Chutia a dam lo chu a hrilhhai thlak hle mai. Mahse vanneih thlak takin kum thar 2017 pawh chu kan hmang ho thei leh ta a, a tlei lo em em thin pawh chu a ziaawm deuh bawk nen. Mahse kum thar vuak vet zawh hnu lamah chuan a tlei lo chho leh ta a, a hma ang bawkin damdawi lam thiam te kan rawn ve leh bawk a. A ziaawm theih mai loh avangin hmunpui lam damdawiin hming chu ti lang kher lo mai ang. Kan panpui ta a, kawng laka kan thangnaah pawh motor chhungah a tlei lo chho em em mai a, chuanpuite lakah pawh inthlahrun awm viau mah se tih theih dang kan nei miau loh avangin kan inzah zo lo a ni ber mai. Damdawiin kan thlen ve leh a tihfel ngaite kan tifel zung zung a. Kum hlui lama kan in entir tawhna avangin card hlui hmangin kan lut thei nghal a, kan nuin a luhpui nghal a. Chutia an luh hnu chuan pawnah ka lo nghak a, a rawn chhuak ta mai lo. Midang in entir chu rei vak lo hnuah an rawn chhuak zung zung mai a, darkar chanve a tling hial awm e. Chumi hnu chuan kan nu chu a rawn lang hlawl mai a, a rawn chhuak tawh dawn emaw ka tih laiin min rawn ko lut ta deuh deuh a, ngaih a tha duh lo kher mai. Chutah ka fapa ka va hmuh chu ka rilru a va na ngawih ngawih tak em. Tap ang deuh hian a awm a, tap chhuak chuang si loin a mitin chung lam a melh ngar ngar mai bawk si. Doctor chuan uat lam doctor phone nghalin a rang thei ang bera admit nghal turin min ti a. Muangchang hman tawh lovin naupang uat lam chu kan pan ta nghal a. Chutah kan in admit fel a, a thisen test tura a ban atanga thisen an lak lai te chuan ka fapa duat chuan chung lam hi a melh ran tawh mai a, ka lo tang ve em em ringawt a. Oxygen te vuah fel a nih hnu chuan ama mutna tur khumah an dah fel ta a, chumi hnu rei vak lovah chuan ka fapa thlaruk mi lek ka rokhawmtu tura ka dah chuan chatuan ro luah zawk turin natna tuar leh tawh lo turin thlamuang takin min kalsan ta mai. Ka mang va ang tak em, hetia chahthlak hma hian nasa takin ka vui lawk a. Ka tum reng vang ni miah lovin a ruang chunga ka thusawi dan tur ka zir lawk char char zu nia mawle. A vawi khatna atan ka tuaran vanpui a chim. Chutia fapa sun khawhar taka awm ni mah ila, a la dama te kan pawimawh zawk miau avangin a u te pahnih chu school te kal tir ve in nursery ah kan kai tir ve a. A tir lama sawi tawh angin kan fapa upa ber hian kum thum mi a nih laiin a thiante nena an infiamna lamah a kut phah chung hi an vuak sak a, a vung ul mai a. A dam leh mai dawn emaw kan tih laiin a dam thei mai lo va, a hnuah phei chuan entirin zai tir a ni nghe nghe a. Mahse chu pawh chu a dam mai thei lo a. Hmun hrang hrangah chutiang chuan hnai ang hian a rawn siam zel a. Kum limi a niin vawili zai a tawk hman hial a ni. A kut ami tur hian a khel ruh an lak avangin tlemin a kal a ti sawi deuh a, tin a ke phah chungah zaina a tawh bawk avangin a tuan a ti muang hle bawk a. Naupang tih takah na a sawi ngai lem lo a, a hlim thei em em thung thin. A unau dangte bulah pawh infiam nuam ti ber a ni thin. Amah hian nuih a duh em em mai bawk avang hian thian pawh a nei thei em em bawk. Chutiang teh nuai chu a nih avangin school hi kan chhungkua hian kan kal a ni deuh ber thin. Hetih lai hian school ah ka thawk ve thin a. First term exam result a rawn chhuak a, kan beisei phak hauh loh pahnihna a rawn ni ve mai phei chu kan lawm dar dar hle. Amah hi a rilru a chak em em thin a. A kut ziak te hi a uluk thei em em a, four line an hman thin pel hian a ziak duh lo bur thin. Chutiang a nih avang chuan ziah erawh a ziak rei thei viau thung. Sawi tak ang khan a natna hnai neuh neuh a neih hian a kiansan ngai meuh lo a tih theih awm e. Damdawi in lamah leh mithiamte vawi tam kan rawn thin a, amah ber a harh that em avang hian admit erawh kan tawk ngai lo a, dam lam erawh kan pan lo a tih theih awm e. Tum khat phei chu a beng chhungah hian hnai a awm ve leh thung a, buaipui a hau tak viau mai. Chungte avang chuan ri hriat lamah harsatna a tawk hial a, kan zawhna te hi ni lo deuh deuh a min chhan chang a ngah thei mai. A then phei chu a nuihza thlak thin em avang hian amah ber hian a lawm a, fiamthu thawh nan te a la hmang zui hial a. A ngawng hlen mai kan hlo avangin in entir ringawt pawhin tum thum lai kan kal hman. Mahse a zia awm ve leh mai a, kum 2017 kum tawp lam hnaih tawh a ni a. A nau zawk kan sun pawh a la reh hman lo tih hian a dam lo ve leh tlat mai. Pa ber thlung lu a hai map mai. School kal nuam a ti em avangin leh dam lo satliah ve mai emaw kan tih avangin school a kal lui hram zel a. Nikhat chu amah ber school a kal peih lo tlat mai a, a mu bam mai a. A chang phei chuan hui ham a ti ve leh dat thin. Chutia a nat vang lai pawh chuan a unau dangte leh a patea te infiam lai a hmuh chuan a chak ve ngang a niang. A tho lawk a, a patea chu a va buan ve tawp a. Mahse damlo chau a nih avangin a mu leh nghal thuai a. Chungte a nih avang chuan hmunpui lamah bawk admit a ni leh a. Admit a nih hian damlohna pangngai ang bawk a dam leh mai tura kan ngaih avangin a pu nen haw sanin a nu kan awm tir a, a tuka kal leh mai turin kan inti a. Mahse mahni khua pawh kan thlen hma hmain a nuin min rawn phone a, a rawn ṭah hawm hawm avang chuan kan chi ai hle mai a. Bawihtea ICU ah an dah a, a rawn ti mai chu. Patling mahni ila insum har ka ti em avangin aw rawl chhuah meuhin ka ṭap hawm hawm thei nia. A rang a rangin damdawiin lamah chuan kan va let leh vang vang a, a hmun kan va thlen meuh chuan ICU atangin lo la chhuakin CT scan ti turin hmun dang panpui an lo tum mek a, a nau zawk kum tir maia chan kan nih avangin kum khata fapa pahnih thawt mai chan tura ka inngaih avangin ka rilru a na ngawih ngawih a, ka insum thei meuh lo a ni e. Amaherawh chu mithi em a la nih loh avangin ka inti pachang a, tluang takin CT scan pawh chu kan ti thei a. ICU ah bawk dah luh leh niin hma pawh a sawn chak khawp mai a. A lo harh chhuah leh hnu chuan ka va lut hi min lo lawm lutuk a, min lo kuah chung chung mai an hmuh te chuan nurse te chu an lawm em em mai a. Chutia that zel avang chuan ward lamah sawn leh a ni a. Mahse ward lama awm a ngeih lo nge a natna a zual zawk. A natna ka lo sawi theihnghilh thluak TB. Nge ni, ICU luh ngai khawpin a kaih chhunzawm leh ta reng mai a, min sawn luh dawn hian keimah ngeiin ka pawm lut a, Uat leh ICU in kar hi chhawng li vel lai a nih avangin step a tam hle a, nurse pahnihin min um zui bawk a, min um pha lo nasa hle. Minute khat pawh kan hmang tling lo hial awm e, a sei mah mah dawn, a tawi zawngin sawi dawn ta mai ila. A luah hian tui a tlin avangin zai turin hmun dangah min sawn leh a, kum 2017 leh 2018 Krismas leh kum thar chu damdawi inah kan hmang a. Chuta tang chuan a mitin khawvel eng a hmuh tawh loh bakah a harh chhuak leh ta lo a ni. Hlawhtling takin a lu lama tuitling te zai a ni a, ICU lamah nikhaw hre loin a awm reng a. Hetih chhung hian midang kan tana thahnem ngai taka tawngtaitute hian min khawngaih luatah in fapa hi thlah tawh mai rawh u, thlah in la phal loh tlat avang a nih hi, a na hi a na em a, khawngaih zawk ta che u, tiin min khawngaih thu an sawi thin a. Mahse ka tan zawng khawngaihna aw a ni ve thei miah lo thung. Fapa pahnih ka nei a, a nau zawk ka chan tawh a, tuna mi hi chu ka thei tawh lo tlat. Pathian pawhin a phal ka ring thei lo. Bei nge sei run dung ka la ti fan fan, sum erawh kan seng hnem na rawh e. Mahse mak deuh maiin dam tha pangngai ni ila, khatiang anga pawisa tam kha ka hmuh leh theih pawh ka ring lo. Mahse puk chawp emaw pawhin hman tur kan nei ve zel thei thung. Hetia ni khaw hre loa kan fapa ICU a a awm reng awmpuia kan nu nen kan awm lai hian mumang mak tak tak mai pathum ka nei ve tlat mai a, mak ka ti thei em em a, a chhanna hriat tumin mahni hian ka buai ve em em thin. A hmasa berah chuan kan thiante nupa Raipuar hian ka mumangah nau an lo nei a. Mipa an lo nei a, ka lawmpui em em mai a. Ka harh hnu chuan anmahni ka hrilh vat a, mahse mumang mai mai a nia aw, a tak a nih leh nih loh chu nau in neih hunah a dik mai ang ka ti a. A pahnihnaah chuan kan fapa chu in lamah dam vekin kan hawpui ta a. Mahse inchhung kan luh chuan kan fapa ber chu a awm ve miah lo a, mi tu tih hriat miah loh hian a lo hruai bo daih mai a lo ni a, ka harh chhuah leh hnu chuan a awmzia hriat ka tum nasa thei hle. A tawpna berah chuan doctor pakhat hian in fapa hi in lamah hawnpui rawh u, a thi tawh e a lo ti a. Mang ang tak leh lungngai taka kan awm lai chuan kan awmna damdawi ina doctor pawh ni miah lo, doctor pakhat hi a lo kal a, a check vel zung zung a, E, lungngai suh u, tunah chuan in fapa hi ka enkawl ve tawh ang e, a thi lo ve, damdawi man pawh engmah in sen a ngai tawh lo ang hi a lo ti ve leh thung a. A tukah chuan ka mumang chu ka ngaihtuah nasa em em a, Enge a chhanna ni ang le? tiin mahni buai buaiin ka buai ve nasa hle. Chutia mumang ka neih tak te chhanna chu zawn hmuh phet tuma ka tawngtaina lamah pawh awmze nei a nih chuan min hriatfiah tir rawh tiin ka fapa damna beisei nei tak chungin ka tawngtai a. A chhanna a rawn intan ta a, ka mumang hmasa bera ka thiante chuan naute an nei ta a, mipa ngei an lo nei bawk a. Mumang thlawn chu a ni lo phawt. A dang chhanna ka la hre chuang lo. Zan khat chu zan dang ang bawka damdawi pek ngai zawng zawng pek a nih hnu, zan dar 12 hnu chuan tui takin ka muhil a. Ka sawi hmaih palh, ICU lam atangin ward ah kan insawn tawh a, mahse nikhaw hre lo thoin damlo dah ngai an tam avang leh oxygen chauh ring a nih tawh avangin Ni 24 thla hnih 2018 zing lam dar ngala rik loh hret tih hian kan nu chuan min rawn kai tho a, Bawihte hi a hmel a dang vek a nia rawn en teh min ti a, thawhphan ka nei lo chiang hle mai. Ka han en chuan min kalsan ta ngei a nih hi tih chu hrilh nawn ka ngai lo chiang hle mai. Ka mittui hi a far nghal fap mai a. A hnar bulah ka kut chu ka zuk dah hnai a, rawn chhem lumtu tur pawh a awm eih tawh lo. He uat ngei hi kan fapa te zawkin chatuan ram a panna kha a ni nghe nghe. Tichuan kum hmasa lawka a nu nen khawhar taka a nau zawk kan thlah ang bawk chuan ka fapa neihchhun ngawih ngawih tawh kum ruk mi chuan min kalsan ve leh ta. A vawi hnih nan ka tuaran vanpui a chim leh ta a. Tun tuma mi phei hi chu a chim mai pawh a ni lo, a puak keh darh vek mai a ni. A ni vek chuan ka fapa ruang chungah bawk chuan thu ka sawi a ngai leh ta a nih chu. Aw a va na vawng vawng tak em. Fanu chiah ka nei ta. Chutia a ruang te kan thlah liam tuk thlan nghah ni chuan ka mumang te hrilhfiahna chu chiang em em in ka hre ta. Mumang pahnihna leh a tawpna kha ang khat niin ka hriatfiah theih loh avanga mumang pathum kha nei ka lo ni a. Damdawiin doctor pawh ngai tawh lo, sum pawh sen ngai tawh loin van lam doctor khian ka lo enkawl ve tawh ange a tihna kha a lo ni reng alawm mawle. Miten in fapa hi thlah tawh mai rawh u an tih kha kan phal loh avangin Pathian ngeiin min lo dil zawk reng a lo ni asin. Ka van nei teh e, mumang kal tlangin Pathian nen ngei kan lo indawr ve tawh reng asin tih chu ka hre ve leh ta a, lawm bawk si, fapa ngaih bawk si nen chuan ka mittui dan rual a ni leh ta lo. Miten hrethiam ve lo mah se, keimah chuan a chiang em em si. Hemi hnu atang hian mumang thleng dik hi ka nei leh miah tawh lo thung. A tir ber ami pawh kha Pathian hian heng ka mumang te hi amah nen kan inbiakna ngei a ni tih fiah nan a thlen dik tir a nih te chu ka ring ta rum rum mai a ni. A chhan hriat miah lo a mi bo ta hi kan Zoram chhungah ngei pawh hian sawi tur an awm ve fo mai. Thenkhat chu an chanchin hriat zui tur awm miah lo a bo hlen ta vang vang te an ni a. Thenkhatte erawh hmuh leh te an ni bawk a, chung zinga bo dan mak tak leh an hmuh leh dan mak danglam tak mai chanchin ka rawn tarlang leh dawn a, a tawp thlengin min lo thlir sak leh theuh dawn nia. Naupang bo leh an hmuh leh dan mak, ziaktu Fela Pa. Mizoramin Gospel Centenary kan lawm mup mup hma kum chiah thil thleng kha a ni a. Thu mu tawh hnu ni mah se a mak hle mai a, kan kai tho leh ang e. Kum za chhung Kristianna in min chiah tawh dawn a ni chung pawha ramhuai chetna langsar leh mak deuh deuh hriat tur a la awm fo mai hi a mak a ni. He thu hi he thil tawngtu te remtihna a rawn tarlang tur ka ni a, an hming hi chu a dik tak ka hmang dawn a, kaw hming leh thil hming dang erawh kan thup thung dawn a ni. A chhan pawh thu kal tawh leh a chhungte tan pawh a hriat nuam lo te a ni thei a, tul lovah mi kan ti buai mai mai palh ang tih a hlauhawm. Kum sangkhat zakua sawmkua pathum kha a ni a, hetih hun lai hian khawmi tam zawk eizawnna chu thingtlang lo neih kha a la ni mai a. Chumi tuk pawh chuan thlawhhma lama hnathawk turin an liam leh sung sung tawh a, thenkhat te phei chu riak nghal tur te an ni nawk hlawm a. Lalrinhlua te pafa pawh chu riah tum zingah chuan an tel ve a ni. Lalrinhlua hi naupang kum 12 mi lek ni mah se naupang fel tak a ni a. School chawlh lai hi chuan a pa hi theih tawpin a phung bawm ve thin a. Hemi kumah phei hi chuan a nuin nausen a pawm avangin a nu ai a awh pah a ni ber mai. Hemi tumah pawh hian a pa hnathawh hlana eirawng te lo bawl a, tui te lo chawisak thin turin a kal ve a ni. Tichuan an thlawh hma chu an thleng a, tul ang ang an tih zawh chuan a pa chuan hna a thawhsan a, Rinhluat chuan tuite chawiin thlamah chuan a theih ang ang chu a ti ve bawk a. Zanriah an ei kham chuan a pa Siamzika chuan eng eng emaw khawiin a buai hle a, Rinhlua erawh chu a mu nghal thung a. Reife hnuah chuan Rinhlua pa chuan inthiar a tum thu a fapa chu a hrilh a. Mahse, chhanna erawh a dawng lo thung a, a fapa chu a muhil tawh a nih chu a ring ve mai a ni. Inthiar tur chuan thlam kum char lama inthiarna an siam chu a pansan ta a. Khua chu veng viauin arsi te chu pe tuar mah se, a kha tawk chuan thli a thaw leh deuh vuk vuk thin a. Chutia Rinhlua pa a inthiar mek lai chuan thlam chhung atangin hlauh hmel taka Ka pa! tia a fapa au that ri chu a hre ta phut mai a. Tichuan muangchang zui loin thlam lam chu a pan ta vat a, a fapa reng reng a hmu ta lo. A ngaihna hre lo takin a hawi hai hle a, thlam kai ṭenah te chuan chuang chhuakin a fapa chu a au ta chiam chiam mai a. Mahse a reh hian a reh tlawk tlawk mai si a, a au ri thangkhawk ruih ruih bak chhanna a dawng lo. A fapa chu a thaw at ngai a hre si lo a, An vau lam te chu a torchlight chuan chhun kual pup pup in a ko vak vak reng bawk a. A reh zui tak hmiah si avang chuan a beidawng ta hle mai a. Chutih lai chuan thlam chhak atang chuan eng a rawn lang ta a, mihring thawm ni awm tak pawh hriat tur a awm zui bawk a ni. Chutah meuh chuan Rinhlua pa Pu Siamzika pawh a thaw ta huai a, nakinah chuan eng chu a lo hnai zel a, mahse a fapa ni lovin an ria mite pa pahnih hi an lo ni zawk a. Pu Siamzika thawm hria khan an ngaih tha lo chuan an lo pan hi a lo ni a. Tichuan anni pahnih nen chuan vau chheh rawp chhung vel te chu an zawng ta chiam mai a. Mahse zan thil thu te an avangin sul hnu thar han hmuh mai tur an nei lo a. An zinga pakhat Pu Zuata chuan, Hetiang chuan a tha dawn lo tawp mai. Hei khua a la hma bawk a, kan bul vela riak ve dang te hi i pun belh mai ang u. A tul leh in lamah pawh zual ko kan intir mai dawn nia, a ti ta a. Tichuan chu mi zan chuan an ria riak ve mi sawm dawn lai mai nen chuan an theih ang tawk a nasain an chheh vel chu an zawng a. A hnu hma leh a thawm hriat tur engmah an hria in an hmu zo lo a, a mak an tiin an beidawng hlawm hle a. A bo dan ringawtah chuan khawmu chawi bo a nih chu an ring ta ber a ni. Tichuan Rinhlua te thlamah chuan khua an nghak tlai var a, a tuk zingah chuan khaw lamah zualko an intir zui ta nghal a ni. Khaw lam atang chuan mit tlawmngai thahnem tak an lo thleng bawk a, a bo dan chinchang te an inhrilh hnuah chuan han bul tan mai dan tur pawh an hrethiam mai lo hlawm a. Thlam atanga insem darh a, a zau thei ang ber chu zawn tawp mai an tum ta a ni. Chu mi nileng pawh chuan Lalrinhlua chu a thin emaw pawh an hmu zo ta chuang lo a, a tukah an zawn hma bak atangin an zawng leh ta a. Chutah pawh chuan an la hmu zo chuang lo, an beidawnna belh chhahtu mai mai zawk a ni. Tichuan Rinhlua bo thu chuan an chheh vel khual khua te kaiin khaw eng emaw zat khaw tlangin an zawng ta mup mup mai a, a dap pawh an dap zau hle mai a. Mahse a sul hnu tak ngial pawh hmuh belh an nei chuang lo. Chutiang reng reng chuan Mizo dan angin ni sarih chhung an zawng a, an hmuh tak si loah chuan a vuina hun an hmang ta ngawt mai a ni. Khawtlang chuan Rinhlua zawn hna chu chawlhsanin vui liam tawh mah sela, Rinhlua pa Pu Siamzika chuan a fapa chu a la dam a ring tlat a, a la beidawng ve mai duh lova a la zawng ru reng tho a ni. Rinhlua zawnna hun an chawlhsan atanga chawlhkar hnihna velah chuan Pu Siamzika pawh chuan a fapa chu a zawng leh ta a. Chumi tum chuan an lo ral leh lam mual pangkai ngaw an tih lamah chuan a chhuak a. A hma pawh khan he mual dung hi chu an fang nasa viau tawh tho nghe nghe a. Mahse Pu Siamzika hi chuan a fapa la botu hi chuan khawimaw laiah a hnutchhiah leh mai a ring tlat a ni. Chumi ni chuan khua ten a zir lutuk loh avangin ramchhuak dang an tam lo hle a, a kalna mual lamah ngat phei chuan kal ve dang pawh an awm lo a ni. Hmuh mai inring takin Pu Siamzika chu a fapa zawng chuan ngaw hnuaiah chuan a tei rak rak reng a. Kawrte ruam pakhatah chuan lutin lui hnar lam zawngin a zawh chho va, chutih lai tak chuan a hma lawk hlamsawm nga bawr velah chuan sazuk chal em em mai ki zar bung tawh hi a rawn lang ve hlawl mai a. Mahse, Pu Siamzika thinlungah chuan chu sazuk chal kah chu a lian ber tlat lo. Kah chakna em em pawh a nei hran lo. Chu sazuk chuan ngampa takin tui chu a dawt a, a duh tawk a inhnuah chuan veilam ko pangah chuan a per kai leh ta a. Pu Siamzika chuan a thlir reng ringawt mai a ni. Dik tak chuan a silai ken pawh sapui leh sakawlh te laka inven nana a ken ve chauh zawk a ni a. Tichuan sazuk chu ngawi rengin a thlir liam ta ringawt mai a ni. A tuk khua a lo var chuan Pu Siamzika chuan a fapa zawng turin a thawk chhuak leh ta a. A hmani lama a kal lohna lam mual chu a pan ve leh ta thung a. Rei fe chu chu ngaw hnuaiah chuan amahin a tei leh ta rak rak mai a. Chawhnu thlang her bawiah chuan thawm ri deuh sat sat hi a hria a. A han ngaithla chiang a, a lam pana rawn ri niin a hria a. Chutih lai chuan a hma lam hnim pik chu a che ta sat sat mai a. Pu Siamzika chuan a silai chu muang loin a han ban nghal vat a. Kah mai theih tur chuan a tin ta ran a. Mahse, a rin loh deuhin a hma sazuk a lo hmuh tawh bawk kha a hmu leh ta thut mai a. Chu sazuk lah chuan a hlau ngai miah lo leh nghal si a. Mak a ti rilru ta hle mai. Sazuk chuan a rawn thlir vung vung a, ani pawhin kah a tum bik ta lo. Chutah sazuk chu a thle buk a, vei lamah chuan inherin meithen lau lauin a kalsawn leh ta a ni. Pu Siamzika chuan chutia chu sazuk nen an inhmu leh mai chu mak a ti deuh tawh a, eng emaw hriat tir tum te a nei a nih chu a ring ta rum rum a. Tichuan hmanhmawh takin sazuk kalna lamah chuan a tlan liam ve ta nghal a. Kar loah sazuk pawh chu a hmu leh ta a, tichuan a zui ve ta zel a. Rei ngial an inzui hnuah pawh eng thil danglam mah a la hriat belh tak si loah chuan Pu Siamzika pawh a beidawng tan tawh a. Inngaihtuah tha lehin, Kei hi ka rilru kal ding lutuk ka ring mai mai a niang, he ramsa pakhat ve mai hian engmah min hrilh lo tawp ang, tiin a kirsan leh ta a ni. Hemi zanah hian Pu Siamzika chuan mumang mak tak mai a nei a, chu a mumangah chuan chhun lama a kalnaah bawk khan a fapa zawngin a lo kal leh a, tah chuan a sazuk hmuh bawk kha a hmu leh a, mahse mak deuh maiin sazuk chungah chuan a fapa chu a lo chuang tlat thung a, amah rawn enin a kut chuan a rawn hui zauh zauh a, mahse zui tumna reng reng a nei lo va, tichuan boruakah an tham ral leh ta a ni. A than harh chuan mak ti takin chhun lama a thil tawn te chu a ngaihtuah kir nauh nauh a, midang bula a sawi lahin tumah in barah an khawnpui der si lo. Sazuk chal zet mai a hmuh fo kha eng emaw tak chu a nih a ring rilru ta deuh a, hmuh leh ngei chu a chak et et mai a ni. Tichuan chutiang vel ngaihtuah chuan kar loah a lo muhil zui ve leh ta a. A hma lawkah a mumang zawm ni awm tak mumang dang a nei leh ta a. A fapa chu lungngai em emin a mutna bulah chuan a lo ding reng mai a. A mu lai chu rawn chhuk bih reng chung chuan, Ka pa, ka awmna ka hrilh dawn che a, ngati nge min zui duh loh? a ti a, a tham ral leh ta riai riai mai a ni. Pu Siamzika chiu chiang zet chuan a harh chhuak ta hlawl mai a, a mumang chuan awmzia a neih a ring nghet tlat tawh a. Khua var thuai thuai sela, sazuk zawng a chhuah leh mawlh chu a chak zek zek tawh mai a ni. Tichuan mutmu pawh chu tuah tha hlei thei tawh lovin a tlei var zui ta a. Sazuk chal zawng tur chuan varṭian atanga insiam tanin hma vek vawkah khua chu a chhuahsan leh ta a ni. Theihtawpin chu sazuk chal chu zawng mah sela, vanduai thlak takin vawi khat mah a hmu leh ta miah lo a. Tichuan hun leh ni te ral zelin beidawng takin a fapa zawnna pawh chu a bansan ve ta hret hret a ni. Nikhua a lo rei a, Rinhlua bo atang pawhin thla a vei leh ta. Rinhlua te chhak lam khua a awm pasal tha pathum te chuan thil mak tak mai an tawng a. An khaw thenawma mibo nen pawh khan inkungkaihna nei ngei niin an hria a ni. Ni khat chu chung pasal tha pathum te chu sapel turin an thlang lam ngaw dur khup mai lam panin an chhuak a. Sahnu thar te zawngin ngawril lamah an lut thuk zel a. Chutih lai chuan sazuk chal em em chu an hma a lo chhuak ta ber ber mai an han hmuh chuan an phu deuh zawk nghe nghe a. Kah tum chuan silaiin an tin thap a. Mahse tu silai mah chu a puak thei ta hauh lo mai. Mak an tiin kah thiang lo a nih te chu an ring a. Silai lah chu a that lohna an hre der bawk si lo. Sazuk chu inher vutin an sirah chuan a kal phei ta thauh thauh a, an ui ngang a niang, an um zui ta hram a. Tichuan thui vak lo an zui leh hnuah chuan kham ko deuh hlek lai an thleng ta a, chu mi sirah chuan an sazuk um lai chu liam thlain an ni pawh chuan an zui thla ve zel a. Kawr dung chu pawh thlain thui vak lo an chho leh a, sazuk chu ko ah chuan a per kai ta a. An chung zawna mual rawn pawng chhuak deuhah chuan a pil bo ta a ni. Tichuan sazuk lawnna ko ah chuan an lawn chho ve zel a, mual ko an han chuang chhuak ve ta a. Tah chuan puk te tak te a lo awm a, an lawn chhohna bak chu kalkhan dang a nei miah lo mai bawk a. Mahse mak tak maiin pukah chuan sazuk awm reng reng an hmu lo a, chu mai bakah chulai vel chu a lo rim chhe hle mai a. An han belh chian deuh chuan puk kilah chuan mithi ruang chhe tawh tak a lo let reng chu an va hmu ta a. Tu hrilh hran ngai lovin an khaw then awm a, Pu Siamzika fapa Lalrinhlua ngei kha a ni tih an hre thei ta a ni. Tichuan muangchang lovin zualko an intir zui ta nghal a, naupang khawngaihthlak tak Lalrinhlua ruang chu hlawmin vui dan pangaiin an vui liam ta a ni. Tui tla ruang an hmuh dan mak, ziaktu Fela Pa. Vawi khat chu van duai thlak takin kan khua chuan tui tla ruang zawn ngai kan nei leh hlauh mai a. A zawng tur chuan a thawk chhuak thei tawh phawt chu tlawng lui cham put mai lam pan chuan kan liam zung zung hlawm a. Kan khua hi thingtlang khaw te tak te ni mah se tlawng lui hi kan hlat lo va, tui tla hi kan nei ve zauh zauh reng a, fimkhur turin theih tawpin inchah mah ila che sual tawk hi an la awm reng tho. Sangha Zakua Sawmkua pariat kum kha a ni a, He mi kumah hian Pu Hranglawta te chhungkua chuan tlawng la kam mai chu lo atan an nei a, hnathawkin an liam nitin ve thin a. An tlai banah tlawng lui lamah chuan intifai turin an chhuk thla mai thin a ni. A fanu Remziki bo nia thil thlen dan Pu Hranglawta a pa chuan ti hian a sawi a. Khami ni khan kan hma hlen chhuah loh zim te chu kan zawh theih law law beiseiin Mami peih vak lo chung chung kha kan tur lui a. Ni danga a phur theih tehlul nen khami ni kha chuan a phur loin a nun kha a nguai riau mai a, a mak kha ka ti a. Mahse han ngaihthat lohna ringawt tur lah a ni der si lo. Tichuan thlam kan thlen hnu rei vak loah chuan hlothlo tur chuan kan bung zui ta nghal a. Khami ni khan ni dang ang lo takin Mami kha a tawng tlem em em mai bawk a, a mizia kha a dang tlat a ni. Kan hma chu kan chhuah hma avangin kan bang thuai a. Mami chuan insilfai pahin tui lian a thlir tur thu min hrilh a, fimkhur tura kan inchah hnu chuan lui lam pan chuan a liam thla ta a. A hnu deuh lawkah chuan a nu nen hian kan liam thla zui ve leh ta a ni. Kan thlen thlak chuan Mami hmel reng reng kan zu hmu lo a, kan au vak vak a, min chhang thei si lo, kan mang ang ta hle mai a. Tui lian chuan a la ta a nih ngei kan ring a, a nu phei chu a tap a tap tawh mai a. Tichuan hetiang ringawt chu a tha dawn lo ve tiin kan ri te chu ka pun kual ta hlawm a, mahse tih theih kan nei tam rih lo hle a, tuiah pawh a tla kher lo thei a tiin lui dung velah chuan kan zawng bawk a, tichuan zual ko te intirin hetiang hi kan ni chho ta a ni a han ti a. Chutianga an khaw nula fela an sawi Remziki bo dan an han hriat chian hlawm takah chuan tuiah a tla a nih chu rindan tam ber a ni ta a. Tlawng dung chu bul tanna atan an rel ta a ni. Tlawng lui lian kam lam chu a luang cham dul dul reng a, a nu em em mai bawk a. Tichuan tui lut thiam tak tak te chuan li leh a ruang tan theihna awm lai tur vel te chu an han dap tan ta a. Tui chu a la tam em avangin duh ang pawhin hma an sawn chak thei lo a ni. Tlawng dunga khaw hrang hrang te pawh chuan mi bo chu zanpuiin hmun hran hranah chuan ngar te hemin an ther fek fuk hlawm a. Chutianga ni nga zet an zawn hnuah pawh chuan an la hmu thei mai chuang lo a. Thenkhat beidawng phei chuan tlawng luiah tla lovin khawmuin a chawi bo a ni ang an ti tawh a. Chumi tlai thim thet thet chuan Pu Hranglawta thlama riakte zinga tlangval pahnih chuan thil mak tak an tawng a. Mi bo zawnga lui dunga nilenga an vah kual hnuah tlai lamah chuan thlamah an lawi khawm leh hlawm a, mi 11 lai an riak ho a ni. Zanriah ei hma deuh chuan inbual turin lo mawng lamah tlawng lui pan tur chuan an liam thla zel a. Inbual zo hmasa apiang chu thlam lamah an chho leh nghal a. A hnung fal pahnihte chuan lui mawng lam kawi khat leka hla a lungpui chungah chuan mi tu emaw lo thu reng mai chu an hmu ta phut mai a. Mak tiin an en reng ringawt a. Chiang deuh zawka an han thlir chuan an mi zawn lai ngei Remziki a ni tih an hre chiang thei ta a. Chutah zet chuan hlauhna chuan a rawn man dun ta a, an khur dun ta hlawk hlawk mai a ni. An aw pawh a chhuak thei tawh meuh lo. Chutah Remziki chu ding chhuakin a hnung lam tuiah chuan a zuang thla ta thut mai a, an phu chiang dun kher mai. Chu veleh hmanhmawh bak lengin midangte awmna lam panin an tlan chhe chho ta a ni. An thiante chu thil awm dan an hrilh chuan mak an ti hlawm hle a, thenkhat chuan Remziki thlarauin a biakna ngai hmiahin chulai hmunah chuan a ruang chu a awm ngei an ring ta tlat mai a, a tuk hna hmasa bera neih tur chuan an rel tlu ta a ni. A tuk khua lo var chuan midangte hriat tirin tui thiam tak tak mi tlawmngai rual thahnem takte chuan Remziki zuanthlakna lungpui tohlawt an sawi lai vel chu an dap tan ta a. He lungpui tohlawt hi mi bo an zawn tirh lamah kha chuan tuin a la chim pil vek nghe nghe. Tichuan rei fe an dap hnuah chuan mi pakhat chuan a hmuh thu a rawn sawi ta mai a. Remziki chu thingtang lian tak pakhatah hian a nghawnga a puan bah hmang chuan a inhreng bet tlat mai hi a lo ni a, a lainat awm duh khawp mai. Tichuan a ruang chu la chhuakin khawtlang chuan lainat leh ui tak chungin an thlah liam ta a ni. Zaninah chuan Mizo pa mak tak maia a bo hmak dan chanchin ngaihnawm tak ka rawn chawp chhuak leh dawn a. Tin, chu mai bakah khawvel hmun hrang hranga an chanchin hriat zui tur awm lo a, pil bo ta hmak mi thenkhat ka rawn tarlang tel dawn bawk a, a tawp thlengin min lo thlir sak leh vek dawn nia. Pu Suakliana bo dan mak tak, ziaktu Rinfela pa. Kum 1988 April ni 21 daih tawh kha a ni a, ni chu pangngai takin khawchhak atangin a rawn her chhuak leh mek tawh a. Chutih lai tak chuan Pi Thanṭhuami chuan eirawngbawl pah chuan sekrek khawiin a che vel mek a. A pasal lo tho chhuak pawhin pindan kawngkhar a rawn kan ve mek bawk. Bathroom lam pan tur ni awm tak chuan engmah sawi loin kawngkhar pui lamah chuan a chhuak tlang nghal a. Pi Thanṭhuami pawh chuan an pa thingpui tur chu lo siam sakin dawhkanah chuan a hung khu vat vat mai a. Rei fe hnuah pawh chuan an pa chu a lo la lut mai si lo va. Pi Thanṭhuami chuan, Eng nge maw i tih chen chen le? Hei i thingpui a dai zo dawn alawm, a han ti lung lung a. Bathroom hi in kil sir varanda pawn lama awm a ni a, ring deuh hlek chuan inbiak phakna lek tur hi a ni a. Chutia Pi Thanṭhuamin a koh hnuah pawh chuan Pu Suakliana chu a reh vang vang mai si a, a ngaihṭha lo deuh chuan bathroom chu a va en ta a. Kawngkhar chu tlemin a lo kau deuh a, tlema pawh kau belhin a bih duk duk a, mahse a pasal chu a lo awm tawh reng reng lo a. Chutah phun nuah nuah chung chuan Pi Thuami chuan, Rochhinga pa mai mai chu tukin chu eng nge maw a hriat a, ngawi renga a relh bo daih chu le, min thingpui kan lo thlit sak na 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 a, a ti nuah nuah a. Varanda atang chuan khawlai dung chu a thlek kual dun dun a, a luhsan leh ta thuai a. Chaw ei a peih hnuah pawh chuan an pa chu a lo la kir lo chauh mai si a, chaw ei tur chuan an han nghak thei khawih a. A lo hawn theih tak mai si loah chuan a fate school kal tur chu a eitir ta nge nge a, a pasal lenna tur awm chin lah a hre der bawk si lo. Hnathawk tura insiam lawk sa in chaw ei tur chuan rei lo deuh chhung chu a nghak zui leh ta a, a tawpah chuan a ning ve ta deuh aniang, hnathawh thahnem ngai rilru hmanhmawh bawk nen chaw chu a bar san ve ta mawlh mawlh a. Tichuan hmanhmawh takin an thlawh hma lamah chuan a liam zui ta a, a kal dawn chuan an thenawmte hnenah chuan, Hei Dami, kan pa zing chhuak a lo la haw mang si lo a, lo lamah ka liam dawn a nia, Min lo um mai rawh se, a ti a. Pi Thanṭhuami chuan an lo a thlen chuan amahin a bung zui ta mawlh mawlh a. Chhun chaw fak dawn ruai tawhah chuan an pa chu lo mawng lam atang chuan a rawn chhuak chho ta chhut chhut mai a. Pi Ṭhuami chuan an pa rawn hui chho dap dap thawm chu hriain a han ding chhuak a. An pa chu a hmu thuai a, a la hlat deuh avangin a au zui duh rih lo a. A rilru te te chuan Eng nge maw a ti a, lo mawng lam atang te a rawn chhuah tak daih a, silai a pu bawk si lo, a ti ru neuh neuh a. Chawfak hma law law a, a hma chu chhuah a duh avangin thlam lamah pawh chuan phei lawk lovin a bun san ve leh mai bawk a. A hma a hlen chhuah thleng pawh a an pa a lo lan phei tak lovah chuan chawfak turin thlamah chuan nghak a nih chu a ring ta a, a bang phei ve ta a. Thlam a va thlen chuan a lo reh thiap mai si a, a pasal hmel reng reng hmuh tur a lo awm lo. Bung tura a chhuah dawna a kalsan ang thlip thlep chuan thil chu an lo la awm vek si a, mak a tiin a ngaih chu a tha lo ta viau mai a. Tichuan bai pawh chhuang khawtlai lo chuan a chawfun a thet sawk sawk a, a bar zui ta mawlh mawlh a, hmanhmawh takin a haw ta nghal a ni. In a thlen chuan a lo reh thiap mai bawk si a, a em phurh chu nghatin hmanhmawh takin an pa thawmhnaw chu a han enfiah hmasa ber a. Zinga a rawn thawh tirh a, a thawmhnaw hak kha chu bathroom ah chuan a lo inbang a, a hnathawh thawmhnaw erawh a lo awm lo thung a, a rawn feh ve ngei a nih chu a ring leh ta deuh a, a rilru chu tlemin a nuam leh ta deuh a ni. Khatia hmanhmawh taka a haw ta mai kha, inthiam lo rilru leh hnahnawh takin a awm dan kha a ngaihtuah kir neuh neuh a, a nui tat tat a. A pasal a lo hmangaih zia chu a hriat chian leh zual pah hle in a hria a, a lawm rilru phian mai bawk a. Khatia thlam a va thlen khan an pa a lo awm turah a ngai a, a lo awm ta si lo leh thlam a kalsan ang ang a a lo awm si te. An pa thawm a hre zui mai bawk si lo nen khan ngaihthat lohna khan a man zui mai kha a ni a, rilru fim pawh pu hman lek loin a haw ta kha a ni a. Lo sul haw hmasa te chu an lo thleng tan ve mek tawh a, chutih lai chuan an thenawm pa chu lo lutin, Khawnge in pa hi vawiin chu a va reh vung vung ve, in rawn inchhawm haw si lo a, a riak dawn a mi? a ti a. Dawn ngawt lo ang, engti zia nge mawni vawiin chu kan insul pel reng ringawt mai, tiin Pi Thuami chuan a lo chhang thuai a. A rilru erawh a nuam lo ru leh tan viau tawh a. Chutah, inah i awm nge? A lo chhuak i hmu si lo a mi? Thlawh laiah khan a lo chho kha ka hmu a, thlam ka thlenin a lo awm leh bawk si lo a, a haw a nih ringin ka rawn haw ve ngawt a, tiin a haw chhan tak chu a sawi duh rih lo a. An thenawmpa chuan, Hei vawiin chu aiawt tur pawhin ka nileng chu a nih ber hi, tualah hian ka awm reng a, thianpa awm reng ka hmu lo, a lo ti let ve thuai a. Rilru nuam lo tak chung chuan Pi Thuami chuan, A lo haw dawn tawh ang, lo leng thu la mawle, a han ti leh hram a. A rilru tak tak erawh a la hrilh mai duh lo a, ho deuha mualpho a hlau ve a ni. Khua chu a thim dawn ruai tawh a ni a, Pu Suaka hmel reng reng a lo la lang thei si lo a, Pi Thuami chu a mang ang tak zet tawh a ni. An thenawm te inah chuan kalin thil awmzia chu a hrilh ta vek a, thil kal dan an ngaihtuah chuan mak an ti tlang hle mai a, thil dik lo deuh chu awmin an hre ta a ni. Tichuan midangte pun belin Pi Thuami te lo lam en tur chuan an liam ta hlawm a. Thlamah chuan tumah an lo awm lo a, lo chhung leh a vel pawh chu an theih ang tawk a zau chuan an han dap ngial a, pu suaka reng reng hmuh tur a awm lo. Zan thil a nih bawk avangin an beidawng chuan a tuk lama zawn that leh mai tum chuan an hawnsan ta a. A tuk khua lo var chuan khawtlang pawh la pun buai duh lovin chhungkhat hnaite leh a thian hote chuan an zawng leh ta a. Pi Thuamin a lo chho a tihna lai vel te chu uluk takin an han bih tak na a, hnu hma thar awm an hmu hauh si lo va. An thlawh hma hual veltu ramngaw chhahpui maiah te chuan theih ang tawkin an zawng nasa a, mahse hnu hma thar han hmuh tur awm reng reng a awm si lo a. An mizawn chu hmuh mai mai chin dawnin an hre lo deuh a. Khawmu chawi emaw Thlarau lam thil tih a nih chu ring an awm fur mai a, khawtlang huapa zawn mai chu tha zawkin an hre ta a. Thlamah chuan mi tlem te riak a nghak turin an indah hnuah midang zawng chuan an hawnsan ta a. Zanah chuan thlam lama riak te chuan Pu Suaka thawm ni awm tak chu an lo mawng lamah chuan an hre ta a. Zawi te te a inhrilh ru sap sapin an inkai tho zel a. Thla leh khawmu chawi vel a nih an rin deuh tlat tawh avangin thawm han chhuah pawh chu an harsat deuh tlat mai a. Pu Suaka aw rawl ngei mai hi thlam thlang lam atang chuan a rawn hui chho hap hap mai a, mak an tiin an inkheuh ru zeuh zeuh a. Chutah an thenawmpa chu thlam nam thlak lamah chuan chuang chhuakin Thianpa, chhawk te i ngai em ni? Kan lo nghak reng che a nia, a han ti ta lung lung a. Chutih lai chuan midang chuan mei pawh chu an lo tuah eng tan ve mek bawk a. Chutia thawm an neih tak phutah chuan Pu Suakliana chu rak tuar tuar chungin lo mawng lamah chuan a liam thla ve ta vawn vawn mai a. Hla tak a thlen thleng chuan a la ṭe tuar tuar mai a. Hrehawm ti tak chuan an ngaithla ṭhap hlawm a. Mak ti taka sawi zui nauh nauh pahin an tlai var zui ta der mai a ni. Pu Suakliana zawng tur te chu an lo thleng kim thawkhat tawh hle a. Thlama riak ho chuan an thil hriat chu tlang than nghal ngawt chu thain an hre lo a. A ruk deuh chuan upa deuh ho chu an hrilh ta a. An rin rilruk ang ngeiin Pu Suaka chu an hmu zo ta chuang lo a. Tichuan khawtlangin ni sarih zet an zawn hnuah pawh Pu Suakliana chu hmuh tur a awm tak si loah chuan Mizo dan pangngaiin invuina hun serh chu an hmang ta ngawt mai a ni. Hemi hnu atang hian mak deuh maiin Pu Suaka ni awm tak hmu leh a thawm hria an awm ta fo mai a. Tin, a nupui pawh chuan an in leh lo lamah chuan hmuh a neiin a thawm chu a hre ta fo mai bawk a. A tirah chuan a hlau hle thin a, mahse a hnuah chuan ngaiah a neih zui ve ta mai a ni awm e. Hun leh ni chu a liam zel a, an thlawh hma lak te pawh Pi Thuami tan chuan a zau si a, then rual tha te puihna a zarah buhseng hun pangngai takin an chuang chhuak ve leh ta a. Nikhat chu Pi Thuami chu amah chauhin lungleng takin thlamah chuan a zai rat rat a. An buh hmin tan mek, an pa nena an tuh dun laia an hlim thin zia te ngaihtuahin a thlir vawng vawng a, a lung chu a leng hle a ni. Chutih lai chuan lo mawng lam atang chuan an pa aw ngei a hre leh ta a, hlo enah pawh a en tawh bik lo. A pasal thawm awmna lam chu a lo thlir reng a. Buh eng sut karah chuan an pa hnathawh thawmhnaw rawng chiah mai chu a lo lang chho zauh zauh a. Chutih pah chuan a hmaa a lo tih thin dan ang bawk khan a rawn hui chho leh dap dap mai a. Rochhinga pa lo haw teh, i tel lo chuan ka fate hi enkawl ka inzuam lo asin, khawnge min awm bo san reng chu le? tiin thlam atang chuan tap chungin Pi Thuami chuan an pa chu a au ta lawm lawm mai a. Chutah an pa pawh chuan Pi Thuami tap ri chu hria ni awm takin a han chawl dat a, a rawn kal zui ve leh ta a. Pi Thuami chuan chutia an pa in a thawm a hriat pawha a insaseng ta mai lo chu mak a ti rilru hle mai a. Tum dangah chuan a thawm a hriat rualin a bo nghal daih zel kha a ni si a. Pi Thuami hian an pa hi a thih a la ring thei lo reng reng a, a lo haw leh mai chu a ring tlat a ni. Hemi tum pawh hian beisei nai takin an pa chu a lo thlir reng a ni. Tichuan le, thlawhlai buh kar a lo chho chu chiang takin a lo hmu thei ta a, a pasal duh tak suak lian a ngei a ni tih hriain hlim rilru takin a lo thlir kiau a, dik tak chuan sawi mai tur pawh a hre lo, mi nung ngeinin a hre tlat mai a. Chutah Pu Suaka chu thlamah chuan a rawn lang ta hlawl mai a, a hmangaih leh a ngaih em em mai chutia an thlam chhungah ngei mai a lo lut leh ta chu Pi Thuami chuan a lo kuah nghal thlawp mai a, Min kal bosan tawh suh tiin a tap nghal zawih zawih mai bawk a. A pasal chu mi nung ngei a ni, a thlan rim chu a nam vang vang mai a, a pangti pawh a lum tha hle mai. Pu Suaka pawh chuan aw dam thlapin, Hei ka lo kir leh tawh alawm, ka kal bosan leh tawh lo ang che u, a rawn ti chhuak ve ta a. Rei tak inhmu lo an ni tawh bawk a, an inngaiin an hlim dun hle a, phur te siamin khaw lam panin an kal zui ta nghal a ni. Khua an thlen chuan a hmuh apiang chuan mak ti leh an chanchin hriat chakin an zui haw hlawm a, chutia mithi tawha an ngaih an thlah liam vek tawh si. Pangdam pial mai leh danglam awm miah si lo a, a lo haw leh ta phut mai chu mak an ti hlawm em em mai a. Mi pawh an rawn lut khawm ṭak ṭak zel a. Pi Thuami te nupa chu an lawmpui thiam em em hlawm a. Pi Thuami chuan an intawn dan chanchin vel chu phur takin a sawi sar sar reng a, Pu Suaka pawh a thiante nen chuan hlim taka inkawmin an nui bak bak hlawm a. Mipui vantlang leh a thiante, a chhungte pawhin a an hriat chak em em mai, a bo ringawt dan chu hriat a lawi a nei tlat lo mai a, a tirah kha chuan a bo tih pawh a inhre lo a, nikhat thil thu leka thil thlengah a ngai mai a ni. Mahse, buh awm dan leh an nu ṭah hla aṭang chuan thil chu a man thiam mai a, chi ai miah loin thil awm dan tur chu a chhui dawn thiam rek ruak chauh kha a ni a. Khatia ka bo dawn zana ka mu mang emaw ka tih kha a takin a lo thleng a niang, Thuami khan min lo hmu vek kha a ni a, mahse min kaitute kha chu a hmu ve lo ni tur a ni. Ka mu mangah chuan kan mut mekna khumah chuan ka lo muhil a, A hma hian ka harh zauh tawh avang hian kan nu hi a tho tawh tih ka hria a, mi pahnih doctor ni tura ka ngaih hmeichhe pahnih hian ka ban tawn tawnah min kai tho a. Chutia ka han harh hlawl chu mak ka ti em em mai a, thil zawh tum a, tawng chhuah ka han tum chu ka kha chih tlat a, ka aw chhuak thei ta reng reng lo mai a, an ti ang ang chuan ka awm tawp mai a ni. Chutah min thawh chhuah pui a. Choka lamah min kai pheiin kawngkharah chuan min chhuahpui leh ta niin ka hria, engmah ka hre zui tawh lo a ni, tiin a han ngawi leh deuh dat a. Chutah ka hriat leh zawng chu kan lo chhunga ka lut leh chiah kha a ni a, khat atang khan mumal ka hre leh chiah niin ka inhria. Buh lo hmun tan dan te, kan chhuah dawna ka mumang te chu ka hre chhuak leh a, eng emaw thil dik lo chu ka chungah a thleng tih ka hrethiam mai a. Chutah kan nu tap thawm ka hriat a, a ṭah hla cham chuan ka rin dan chu a rawn nem nghet ve leh ta chiah a ni. Kei pawhin ka bo dan hi mak ka tiin a ngaihna ka hre lo hle a ni, tiin a bo dan chungchanga thil hriat chhun chu a han sawi a. A ngaithlatute chuan an duhkhawp an hmuh loh hlawm hmel hle mai a, mak erawh an ti tih chu an hmelah a chiang hle thung. Amah Pu Suaka berin a bak ka hre lo a tih tlat si avangin tih ngaihna vak erawh an hre lem lo. Tichuan nikhua te lo reiin Pu Suakliana te chhung pawh pangngai takin hun an hmang chho leh ta a. Kum sanghnih pakhata kum 83 mi nia a thih ni thlengin hetiang lam buaina hi a tawk leh tawh lo a. A bo dan erawh tun thlengin hriat chhuah a ni ta lo a ni. Hetianga mihring damlai bo hi hnam hrang hrang zingah pawh sawi tur tam tak an awm ve bawk a, thenkhat chu bo hlen ta hmak pawh tam tak an awm ve bawk a ni. An bo dan pawh a inang lo thin hlawm hle a, chutiang zinga lar zual thenkhat te ka rawn tarlang tel hram dawn a ni. An chanchin hriat zui tur awm lo a mi bo langsar thenkhat te ziaktu LZ Tochhawng. Pakhatna, Lieutenant Felix Moncla, Pilot. Sangha zakua 53 khan Lieutenant Felix Moncla chu Kinross Air Force Base radar atanga thil thlawk hriatfiah theih loh awm finfiah tura thlawhna a a thlawk chhuak chu feet 7000 vela sanga a thlawh laiin a thlawhna chawpin a bo hmiah mai a. Tawhsual a tawk palh ti dawn ila thlawhna keh them vel hmuh tur pakhat mah a awm lo va, a ruang hlawm tur a awm bawk lo va, lei lam atanga radar-a a lang reng lai chu thawk leh khatah a bo hmiah mai a ni. Pahnihna, DB Cooper. November ni 24, 1971 khan DB Cooper chuan US rama Portland, Oregon, Seattle leh Washington inkar a thlawk thin. Boeing 747 chu a hijack a, tichuan dollar nuaih hnih phutin a la a. He mi hnu hian thlawhna atangin parachute hmangin zan thim hnuaiah a zuang thla a, a chanchin hi hriat zui a ni lo. A pawisa lak chhinchhiahna awm vek chu state thenkhatah chuan hman a ni tih hmuh chhuah a ni a, tun thlengin he pa chanchin hi hriat zui a ni ta lo a ni. Pathumna, The Falling Man. September ni 11 2001 a World Trade Center thlawhna in a sut tum khan mi tam takin an phone camera leh camera pangaiin thla an la a, chiang takin kha inchhawng sang atanga lu lei vit zawnga zuang thla mi pakhat record a ni a. Mak tak mai chu he pa hi tunge a ni tih hriat a ni lova, a tlakna hnu hma leh a ruang hlawm tur pakhat mah awm loin a bo tawp mai a ni. Palina, Harold Holt, Ram hruaitu lu ber te an khuang char bo mai mai hi hriat zen zen a ni lo va, englai pawhin anmahni vengtu mi pahnih tal chu an awm reng thin. Mak tak maiin Australia Prime Minister Harold Holt chu zingkara insawizawi nana a tih thin. Tui cheng tura 1967 December thla Pathian ni tuka a chhuak chu chinchang hriat zui miah lovin a bo hlen zui ta a ni. Ram hruaitu lu ber chin hriat lova bo awm chhun a ni. Pangana, Babushka Lady, Kum 1963 a John F Kennedy kah hlum a nih lai video clip en tawh chuan he nu hi kan hmu theuh tawhin a rinawm. Overcoat uk a ha a, scarf in a lu a tuam a, a hmai hlihin camera a keng a ni. Kha video ah khan rei tak chhung a lang a, mi zawng zawngin kha mi hmun an kalsan tawh hnuah pawh khan rei tak chhung a la tei hawi vel lai hmuh a ni. Kha nu kha thuhretu a nihna angin FBI te chuan an chhui zui a, mahse tumahin tunge a nih a, khawi atanga lo kal nge a nih an hre lo a ni. Nasa taka zawn a nih hnuah leh chanchinbu zawng zawngah amah inhriattir tura ngen a nih hnuah pawh tumah keimah ka ni e tia rawn sawitu an awm lo va, tun thlengin amah hi hriatchhuah a la ni lo a ni. Parukna, Agatha Christie Agatha Christie, English mi lehkhabu ziaktu lar tak chu December 1926 khan Surrey chhuhsanin car in a kal a. An in atanga hla lo teah a car chu kham a tla liam lo chauh a hmuh a ni a, amah chu chhui ngaihna awm lovin a bo hlen ta hmiah mai a ni.